Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawa in chi bai le vek ule ton jum video a chuan movie mu nom le pek tak mai and soon the darkness thi hi toy kim taka thlira ngai thla khau zoi na hun ilo nei liang miang movie in chan na chuan Camila chu room thim taka chuan phuar be ni in chanpui tu awin ring takina aw chiama chutia awawang chuan ama man tu chu lo lutin a shemnan electric chuan a ron shock zui ta shep mai ni mundang lo langin chan in kom ngai em mai pani Stephanie le elite chu Argentina ram thingtlang kho pakhata chuan cycle tlanin Camila ibo thu le kha a lawin tar te chu mulem lovin an tlan pelvel mai ani kho pakhata chuan cholin mibo an mu zolo ho thlan ni om tak nu pakhatin alotify sur lai chu mu in Spanish chong thiam zok Stephanie chuan Rosemaria Hotel omna chu azota thimdona rwaya hotel chu thlengin chu hmuna zankhat chau riaka atuka US lampan tumin ruwa manna anei bukani hotel na thok nel omlo zet chuan an room tura chuan shwain Stephanie chuan eli bathroom lu chu ngakin chuti lai chuan kongka kik bur thom sha in an hon chuan towel pani hi kongka bula chuan alo rengot mai Stephanie chuan rang takala in rooma chuan alud le ngala anin ti faizo nu chuan bar pakhata kaldunin eli chuan abial pahlui alanga even reng wangin Stephanie chu azil mol boka chuti lai chuan waitress churon kalin an in tur pek pa in bara omve mi pa pani te chuan an in tur chu an lei sak thuron shila mase anni Thiandun eroin an ngai poimo lem lo thungani anuwa chuan tlangwal sambuang pakhat chu bara chuan ron lut ve in Stephanie chuan alo mel tai hle a eli kai deu to po chu alam na sa hong to hle chuti lai chuan sambuang ala chu bartender nen lawin hawin Stephanie chuan rala changin alo thlir rang bok sambuanga bathroom lu chu eli chuan zui lut ve ngalin han chai kwal vel te chu tum ngial ma se ait zong ani vak lo nge sambuanga chuan anar thei hle ani zan hun man nom nan tin eli chuan in tur lei saktu mi pa pani te chu belbul le ta in avanai sora nula he velem lo tak Stephanie ero hotel lama ale dai to thungani eli chuan an thlen na hotela chuan mi pa pakhat jok churon shwai ho in pon lama chuan an tho man tho maya Stephanie po amu theilo pha hial nge chupa la chuan eli chu shwai ho tumin alo du big silo wang chuan tharum amang tamai an thom sha Stephanie chu lo inrol vatin eli chu ruma chona shwai luta chupa thin rim chuan kongka te chu na sataka chumin an thom sha le chu hotela lo thleng ve reng sambuanga chuan hotel na thokte chhel ngai hial khopin aron soi save tanek mai ni atuk zinga la chuan thola haidun zuin an hona bus tour chu an lanang man lo zui cycle te chuan zui ngial ma se phak chi zia jang anni si lo wangin hotela chuan kirle tangotin atuk lama ho turin ruwa manna an siam le ta ani Stephanie chuan hotel nei tu hne na chuan an khwa in mun tlo tur an nei lo te chu zotin chwa thoven achak viau mase elive thung ero chu ahma zana zuan nor hnem deu wangin ala zoi le thungani chuti lai chuan mi pa pakhat nel omlo mel zet churon lutin hotel nei tu hne na chuan afala biak adu thoshila Stephanie te Thiandun ero cycling turin an chuak zui le daya mun lar tak ni chunga hotel nei tu in kalmi alo tura ati na mona te chuan an vakal tangat mai ni an du ang taka reife an mut zal nu chuan Stephanie chuan horotin eli chuan la omri deu adu ni in alang chumi nu chuan in hial thin rimin ahma zana bara thil thleng te chu soikai chhovin Stephanie chuan sambuanga te po kha keiman tha ka ti masazoka bathroom a izui lut maka ti na lom vaklo eli chuan kanin kara engma thleng chuang hleinem ti in abial pahlui bumtu laka ala indu theimi alo te chu deu nan amang vela chu chuan Stephanie thin a kheita zak mai ngai zong pa ngai pakhat po ila nei velo khati in akal san zui ta mak mai le
a Thiandun kal san dai mai chu in thiam lo le devin kir le te chu an tum uk uka mase kir talovin an Thiandun na tlo an tum na mun lama chuan ama in akal le ta zo kani lela ma eli ve thung chu a om na nga ya khan lola om rengin tu emo hian a lola en thareng zui achong dana wanga eli in thiam lo po in Stephanie chu texin athil soi wanga ngai dam adil nu chuan lunch ei puya asom le a chu mun chwa san tuma a thuam note a hak that mek lai chuan en thareng tu chuan ron kal na yin a ron man ta dai maile Stephanie po in lunch ei pui tura eli in asom na restaurant thlengin eli reng a mu zo lo wang chuan angai na shelo hle akol tlang thei box si lo nen beidong taka kalle mai tum lai chuan zan lama an mi pahmu sambuanga chu kara lokalin mai kala ani thu te aron soya Stephanie chu akal du na mun thleng thla ain huam hle bok masi ani ero chuan du lovin akal san mak tui kho thla om na chuan a Thiandun zong tura kalle ngalin a shat lo laya lo zui reng tu mai kala nen chuan in thuralin an zong dun ta reilo te nuwa chuan eli phone chu mu in cycle ero an hu zo ta hau lo mai kalan nu ma te chu lo en twalin Stephanie chuan police akol ve boka reilo te nuwa chuan police officer kalvo chulo thlengin michael nen chuan an lo in mel shat lo bok eli thalak te entir ani nu chuan ani po in helai muna tourist me chebo te chu thil thar ani leinem thengreng reng china lom di in alo ngai thu pui phone te chiam lo hle maya Stephanie in nyal boy deu na nei thua sei nu phei chuan alo ki le mai don chu ti in ngai thatakin akal sandai Stephanie mang ang chuan police station a kalchilin a Thiandun bo thu chu report ve nge adu ani kalvo chuan thoktu in dai lo na anasat em wanga malak a harri thu shilin naktuk lama alaron holo chuan khopui police lamte hena shatir na kan thlen ve don nya alo ti du lek chau Stephanie mang ang chuan kholaya a mu ho hena chuan a Thiandun an hole mulo te chu zot kwalin alim kwal zak maya mase atuwa ma chuan chang lovin biak po chu an lo bedu lovani chuti lai tak chuan eli in zanlama ompui chu cho chu muthutin ani la chu biak hlau takin atlan che chakro pui Stephanie chuan zui ngal ma se leilona azuang thlamak chuti na kalai chuan tu te emoni hian a cycle ke chu lo ti chat sakman ho in ke ngatin an thlen na hotela chuan a le taringot arin ange yin a Thiandun eli chu alaron kirta chuang reng lo Michael room kung kalawin hong chu mu in alut ruta a thil vel a hai sakna chuan maktak mayin eli bracelet a munol a thil mu chu police ne na thlen ngal ma se ani pekla chuan alo langai serious ozong lo maya Michael chu nakina kalo zot donia ati du le lek chau hotel nei tu po in rala changlo thlir rangin thil omzia zopa in chung an lu dun lai chu hotel na thok melnel omlowa chuan alo en kur bokani Stephanie chuan in chunga changin chuko scooty khal chu mu in truck pakhat chu zuinan a khal ruwe nga zol bok reife zui nu chuan a hnuwa hlau tatlat mai muzo talovin Argentina ram top chu a thleng ti taringot khoram to chueng tin nge chia ti entumin gate chu hongin alut luita thowa chuta mi pa pakhat chuan zui ti tlatin an fianak chuan mai kala lek khalo ni in ma se alandana chuan aruma a bracelet mu kha elita nilovin abialnu kamila tharukal ta he muna bo ve tho ta zok ani mel tlat mai kala chuan me chebo tam tak to ma se police te hian eng man ti du lovani ti in police te laka abeidon to awanga ama nge na zon chwa ve roi tuma malata ani thu te chu shil nu chuan in chen shangin nu chui na chu an chan dun tak ngalani heti mek lai hian eli po mun changkang fashion lo tak maya chuan lo har chuak ve che in a chaw hle police kalvo po in khoram to mun churon thleng ve che in mai kala hena chuan Stephanie omna zotin motor aru kawanga mantur ani thosaya mai kala po in mi bo zong man lova motor bo azong man loi si lai chu makati nge mai
police chuan Michael chu bracelet chungchanga soipui du anei thu shilin motora inkom lokang yang alati sang zui lelama chuan mantok mek eli veng tu le mantu chu tudang ni lovin chu ko nge kha alo ni reng mai du than tu dang nei lo eli chuan aril ru ne saka remchang masabera be tumril ru ranin chu ko chu an chul nel chan vela mase chu ko chuan pong swal atum tlat mai thil poi a thlen ma in an ho tu pa ber chuan aron be hlau lelama Stephanie po in pakhat kota chuan chu ko scooty chu mu in a chhunga chuan mantok mek a thian nu eli le chu ko te po chu a hmuzui Stephanie chuan chu ko ti boinan karen chu ofin on le atum laya a thian nu chu lova chan chwa atumani mase cycle ati tluk palawangin thil poi a thleng man chel engtin tinimoni Stephanie chuan a thian nu chu po phei thei shamin an shen bela te chu azai chat nga sok soka chu ko po in ron mu man vele che in anin chuak ta ziai mai le eli chuan chu ko chu a in rin lo laya vo in Stephanie motor ruk chunga chuan tlan lutin kongka te chuan kal ngala masen motor chu anung thei ta mai reng lo chu ko chuan kongka chu aron ben zui hnik awangin an buai dun hle chutiang renga tlan chelei theilo le ka chu ko an ati buai reng ta ka wang chuan an tan ke ya kal chu a thlan zo ka ngayin ke chuan an tlan chedon ta a chu ko chuan eli chu begin lunga tak ala in sofu zui Stephanie a chuan le don lai takin Michael le police te chu an ron thleng hlau eli chu a thi ngala wangin Stephanie po chapna sange mai mase police in motora lo ngak ri tura ati awangin thuoi takin alut ve mai mase kalvo motora chuan Camila I passport chu charin thil diklo a om tia chathiam hal kalvo chuan eli thi chu apoi hle mai a ait om teu sin mole ati zui ta ka wangin Michael apo in thil fel lo a om ti chu aman thiam ve ngal Michael chuan asila ken lai chu sak ngalin atin tareng mai chu ko nen chuan tin chhok zak rangin abial nu Camila om na chin chu shil turin avova masekal vo chuan Camila te om na chu ka shia alom dam pola dam nge ye mase min tha chuan engtika ama isha chuak thei dolawang chu wangin in rem siamila ibial nu Camila I chu ka pekir le chianga chuan Stephanie so ka kuta min peve thungla ati tamai shetak chungin Michael apo in athu soi chu apom sak ve sham mase hnung chhon rual che in police kalvo chuan angal reka apai pon silai chuan aka phlom ta mi maile heiwang hian chantu nei to lo Stephanie chu anman thei phata ani alandana chuan police kalvo hi mishing manga sumdong chini in ashal to thei don wangin Stephanie chu lathiang hlim hlau se ati hle bokani alei tu pa tur ne na anin biak fel nu chuan ni khoshelawa siamin long mangin an kalpui ta long mai Stephanie ron harle chuan athluak mangve zevin chu ko chua beita tuya chuan tladunin chu ko a thi nu chuan an shen be na chu talpi thein wawkam lampanin chak takin a hleu zuita a putar pakhat chu mu in a thoveng hwai ma se ama leitu tur ber chu alawla ni zui putarala chuan leishele de urewin min zan lo chunga lakve sham atum lain Stephanie chuan akappa tak pet sakin atlan chedai zui kalvo chuan umzui ngalin tha shim du chuni se aka plum theizan zan mase anung chung nge ya man angai wangin ka ngot chu adik thei big silawani Stephanie chuan longchol na hun chu po thleng hlolin ama chanpui thei tur niya abe sevela chu kalvo chuan aron ka hlum sakle sia mai Stephanie mang ang chu do kan hnuaya biru in thoma shat zui to lem lo wang chuan rondak chuak le in kalvo nen chuan anin nang ching le ta Stephanie po in a thei to pa belet ve in silai chu engtin din monia lak sak thein aka plum ta mak mai ni chumi hnu chuan ke ya kaltlai war thakin warchana chuan alampan zonga motor ron tlan eng tang chu mu in alom rualin athil lo ton to te awang chuan lo thonan na satak nei to in lunga vom in ring sa panin alo omvel mase police fel pa ngai te lo ni hlawin
hun him lama shwai turin an tlan pui zui talong long mai ni ole engpo ni se tun chumatan chuan khatichin kha nileri mai sila video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir thin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule